Vawiin hi May ninga 2026 a ni a, tunah hian February ni 19 a chhungkaw member pariat ngawt mai a min hnanna hmunah khan kan awm a ni. Hei hi khawi chet ngam lovin rei tak a awm a, chuvang chuan hemi ngaihtuahna nei hian helaia kan Civil SDO te leh kan DC te leh lai company pawh lu hai em em a, tunah hian ruahmanna thar deuh siamin tun mai ruahtui rawn tlak nasat tak tak hma furpuina min rawn chenchilh hma deuh hian helai hi ah meter 12 dan zela helaia a retaining wall tura hi a dawlna han hai a chu chu concrete a chhun nghal char char a chutiang a kal chu ruahmanna thar a lo awm ta a ni tunah pawh hian hei an han lai chin a a lehlamah chuan khilai khilai chhak han laih chet a a chhak lam te rawn tawlh hlauhthawnawm dinhmun a awm leh tura hi rilru in a inveng em em mai a. Chuvang chuan hemi kawng seh chin hnai te laia hi eh an han hai pawp chhin dawn a ni. A tluan tak pawn an ti ngam dawn lo va, tunah hian meter sawm, 12 bawr vel ang kha ti hianin an han lai hawng chhin phawt ang a, chulaiah chuan a kawng area tur ang chin a nih tur ang chin a nih hunah khan ih rang thei ang ber leh hmanhmawh taka retaining wall a kha ih shuttering board te nena in fit a tiang a tih chawp nghal chu a ngai dawn a ni. Hei hnathawktu dinhmun atang pawn helai dinhmuna hi ah a zuamawm lo riau mai a, helaia sub contractor an pek te tan pawh hian ih Thaw hi a ngam awm em tih laia hi ah hriat thiam a har viau a ni. Hei a thlang mai in hi vawiin thleng mai a insuan chhuak chuang lo va tianga la luah te an ni a, dinhmun ah ni pawh hlauhthawn awm viau thinin a rinawm a ruah sur lei lo lai chuan tunlai tak hianin ruahtui te tlak a lei a hnawn avang hianin a khu lo e tih kha a ni mai a tih lovah chuan helai leiah hi ruahtui ten a ti bet a ah a han awm khal deuh tak naah hian ruah sur hianin lei hi a rawn tawlh ang tih hi a venthawn awm em em tho si a ni tunah hian motor tlan theih eh ngawr ngawr a hetia han laih zau a khatia han awm reng kha a ni nge kan dinhmun zel tur a hriat lova helai hi a mual awm dan han en hian tian a pel tliap a rawn tawlh hi a nih avangin eh a chhak lam tan khian hlauhthawn awm em em a ni. Khi kan hmuh ang khian khi laiah pawh khian khi a hma in chima kha a bungraw thei ang ang an lak bak kha chu a ngai ngai ang hian a la awm ta reng a ni. China kan sawi ang khan hei ka pi te hi helaia awm hi an nia an ni tak pawh hian dinhmun ah a hlauhthawn awm thin zia se vawiin thleng hian a min atang khan February ni 19 min atang khan an la riak lo a ni ah mahse eirawng te bawlin ah va awm chang kha a awm loh thei lo va chungah pawh chuan rilru a hlauthawng reng rengin hun an hmang thin a ni tin langsar leh lian tham lutuk lo hian ah helaiah te pawh hian rawn tawlh tawk hi a awm ve reng a ni tih te kan han hria a saw lai a piahah sawn hemi lei minna area chin tho ah sawn a pa te in lamah te an va insuan phei thin a riah tak hi chu chuti chung chung pawh chuan ah saw lai pawh saw lei minna area ni vang khan an thla a ngam chuan loh thu a lo sawi a ni helaia hi sawi ang khanin ah mahni dinhmun atanga helaia in neitu chan atang chuanin ah thlangam taka awm chu a har dawn em em a ni chu February ni 19 atang khan vawiin May ni nga a ni a ih an la riak loh hrim hrim a ni tih te kha tunah khan kan han zawt a han sawi a ah rilru hah bawk helai dinhmunah hlauhthawn awm reng rengin hlauthawng reng rengin an awm a. A nihna takah chuan heng te hi ah thla hualna tham niin a lang a, chulaia chu ih a hranpa taka company lampang te leh a lai official te leh mipui te pawhin a kan va hriatpui lem loh a min tak hnua kan han pelh liam en liam mai mai sia hi helai area tan chuanin ah thinthia an awm loh puina kha a lo ni reng a ni tih kha ih kan tarlang ve hrim hrim a ni. Hei a chhipiah hi tian a zau khawp mai a, a leilung inthuah dana hi nghet lo hrim hrim mai a, a lunga hi pial tlep ang deuh ten a awm a, chu chu khawl in a han tih chet leh lo ang chi hi ah tunah pawh hian hlau thar viau mai a, amaherawh chu tiang ngaia dah reng thei a ni si lo va, eh vawiin May ni nga hianin ti hianin an han hai che leh tan ta a ni. Tunah hian chinah pawh khian khi ti hian a che zel lo thei si lo khi rawn ṭim hem hem mai a, khilai inhlui zawnah khi tunah hian a kawng chin tur la ṭin lo van la laih sau zel kha a ni lo thei lo va, ta khawp mai. Tin leivung leivung kha a ni lem lo va lung hawkrawk lian pui pui kha a nih deuh avang hianin khi. Khi pawh khi hnuai lam an hai chet a rawn tawlh leh nghal mai tur kha a ni. Aw helai hi he tina ka sawi ka pi te in kha kan dak thin a tihian hei silpawlin a inzar ve rit ret a. Chhung lam heta tanga hei han dah mai a kha hei tih hi a dinhmun a ni a kha tunah pawh a rawn chim buk mai ti hian hei ni tan chuanin a hlauhawm a thingthi hian kan awm lo an ti a ah eirawng bawl lei lo ten helai hi an va hmang tangkai lo thei si lo a a ri hi chuan riak ngam thlawt lo kha a ni.